LPS chhungkaw maicham tukina entute Lalisua Krista hmingin chibai ule. Tukinah hian chanchin tha luka zia bung hnih chang 36 atanga 38 thleng hian i lo chhiar ang. Tin, mi pakhat a hming a ni, Zawlnei Fanuela fanu Asera hnama mi a awm a, ani chu tar tak a ni a, a tawn tirh pasal hnenah kum sarih a awm a, tin kum 84 leh kum li zet a hmeithai a. Ani chuan Pathian biakin kalsan lovin a chhuna zanin chawngei te a tawngtaiin Pathian a be thin. Tin chu mi lai tak chuan ani chu a lo kal a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Jerusalem khawtlan beisei apiang te hnenah chuan Isua chanchin a sawi bawk a tih hi a ni a. Hemi hma chiah hian Sumiona hnena Pathian inlarna leh Pathian fakna Lal Isua Krista a hmuh a, Lalpa a fakna te kha kan ngaithla tawh a ni. Lal Isua Krista lo piang tur hi a ropui em em a, vantirhkoh ten an sawi lawk a, tiang khanin chibai bukna te chi hrang hrang a awm a, a pian hnuah pawh hian tihian Pathian miten an nem nghet zel a, Sumeona'n a lo hriat hriat tirna a lo dawng a, a piang dawn a ni tih a hmuh Lal Isua kha a taka hmuh hma loh chuan a thi dawn lo a ni tih thlarau thianghlim in a lo hriat tir bawk a, khatiang anga chiang taka thlarau hriat tirna han dawn te kha a ropui hle a ni. Chumi hnuah chuan Sumiona te khatia Lal Isua a hmuh a, Lalpa a fak a, an chibai an buk lai khan a ni Zawlnei Fanuela fanu kha kha a rawn lang bawk a ni. He a ni te hi a fak awm a, a ropui hle a, chuvang chuan tukinah hianin a chungchang thu hi kan rawn tar lang a ni a, sawi lan pawh a ni khat viauin ka hria a, Bible ah pawh hian tin Christmas dawn bawra Lal Isua lo pianna han sawiah pawh hian kan tar lang tam lo hle a ni. Nimahse Pathian mi ropui tak a ni a, a pasal hnenah kum sarih a awm a, tichuan chumi hnuah kum 84 leh kum li zet kha a hmeithai a ni tih kha min hrilh a ni. Tiang chuanin khatiang ang khawp a rinawm khan kum 84 zet kha a hmeithai a. Tichuan, chu bakah Pathian biakin kalsan lovin a chhuna zanin chawngei te a tawngtaiin Pathian a be thin a ti a ni. Hengah te hianin tun lai nen han sawi ta ila, hei fiamthu hianin ka ti thin a, Pathian thua inhmuhkhawmna ah te tawngtaiah na te inkhawmna te leh thil hrang hrangah hian mipa ai hian hmeichhia hi kan kal thahnem zawk emaw tih tur hianin nu te ah buai tak tak te hmeithai te ah chutiang ang te chu ih kan kal khawm thin a ni tawngtai inkhawm ah te hianin fiamthu in vanramah hian hmeichhia kan tam zawk ang ah te kan ti a khang kha chu a ni tak tak chuang lo tih chu kan hria ang a ih mipa leh hmeichhia tih vel thliar hranna kha awm lova Krista ah chuan kan sawi duh tak mai chu ih Mizo mipa rilru deuh mai a hmeichhe ngaihnepna te heng ang hi a Pathian thu lova ni tih hi kan hriat a ngai a ih ih intih changkanna leh changkan lohna lam ni lovin Pathian thu atang zel hian Kristian te chuan thil kan thlir a ngai a ni. Lal Isua Krista lo piang khan engkim mai daidanna bang kha a rawn thiat vek a, mipa leh hmeichhia daidanna bang te a rawn thiat a, hmeichhe bulah a thu a, a ti dam a, a ngaidam a, hmeichhia a kawm a, tiang khan a lo pianna tur chungchang thu ah sawi lawkna ah pawh hmeichhia te hei a ni ngei pawh a tel a, tin ih a nau amah paitu pawh Mari hmeichhia a ni a, chutih rualin a kawng sialtu ih pawh kha Elizabeth-i fapa Baptist tu Johana kha a ni a, nau pai theih tawh loh hnuah Elizabeth-i pawn Pathian thil tih theihna in nau a pai a nih kha. Chuvang chuan Pathian thil tih theihna kal tlang nan hian hmeichhia te hi Lalpan a thlang a ni, a hmang thin a ni tih kha kan hriat a ngai a. Kraws thlenga zui thlengtu pawh kha hmeichhia an ni a, a thawh lehna pawh hmu hmasa ber tu chu hmeichhia bawk a ni. Chuvang chuanin Ah ih enge thusawitu thenkhat tena hmeichhia hi ngainep deuh hlek a thun han sawi te hian kei chu ka ngaithla peih vak lo a ni i ti mai ang ih ka pawm vak ka pawm lo a ni Pathian thu atanga ka en hian hmeichhia ka nih vang pawh a ni ang a chutih rual chuanin mipa tam tak he Pathian thu. Atanga chhuah zalenna dawng hian an hrethiam vek a ni. Ih thenkhat chuan hei kan evangelist thenkhat te pawh Eden huanah pawh hmeichhia khan a tisual hmeichhe thlem a ni a, hmeichhe chu ih thlemtu an ni a, bawhchhetu an ni a, chuti kha ti ti a, hmeichhia hi chu vawiin thleng hian an buaithlak tih engemaw engemaw nuih dur durna tura an han sawi deuh te hianin ka nuih a za ve ngai lo reng reng a ni. Hmeichhia khatiang ang zawnga deuh sawh na ih lampang tawngkam kha Hmeichhia atang vek kan nu te atang vek a rawn piang chhuak kan ni a, hmeichhia nupui kan nei a, kan duh vek a, khatiang khan kan fanu te hetiang hian min ti se kan duh lo ang, khatiang khanin kan nuna hmeichhia te pawimawhna te pawh hi kan mipa te pawh hian inhriat chian, kan hriat chian hi a pawimawh em em a, ih chu chu Lal Isua Krista atanga chhuah zalen mipa apiangin hmeichhia te an duat a, an ngai hlu a, ih an tanpui zawk thin a ni, an chak lohna ah te tih kha kan sawi lang duh a ni. Tichuan he hmeichhia ih a ni pawh hi a ropui em em a, ih zawl nei a ni. Tichuanin ih tar tak a ni a, ih a pasal pasal kum sarih a neih hnuah kum 84 laia hmeithai a ni. Mipa tam tak hi an nupui tena an thihsan hnua ih an fate tulpui thei lo hi an tam zawk a, hmeichhia hi chuan an hmeithaipui an tulpui thei zawk fo a ni. Hmeichhia te hi an tough zawk maw an eng nge niang an ih eng nge an eh an huaisen zawk te pawh kan ti thei ang chu khatiangah khanin ih he. A ni ngei pawh hi kum 84 lai mai kha hmeithai a, tin Pathian biakin kalsan lovin a chhuna zanin chaw ngheiin Pathian a be thin a ni. Thenkhat rawngbawltu thenkhat chuanin chaw nghei kher a tul lo, puar peng pawng hian biak pawp theih zawk te kan ti mai mai a, fiamthu nan deuh te kan hmang a, chaw nghei tawngtaina hian thil a ti thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Nimahse kan nghei chhan erawh chu kan chian a ngai a. Ih tawngtai chuang si lo a, nghei chhan pawh awm chuang si lo a, nghei ve tawp a nih kha chuanin rilṭam thlawn kha a ni ringawt mai a ni. Fasting ni lovin starving a ni an tih thin a ni. Ih chuvangin ih kan chaw kan nghei pawhin ih eng nge a chhan chumi khami atan tawngtaina bik atan te ah thil bik atan te Pathian dawr nan hian chaw nghei tawngtai hi a pawimawhin thil a ti thei em em a. Chu chuan keimahni taksa tisa kan chakna kan duh ber a tel lo a awm thei lo a kan inhriatna kha dah thain kan thlarau zawk kha kan ngai pawimawh kan thlarau zawk kha kan dah hmasa a chumi hmangin Pathian kan dawr tihna a ni a ih kha kha eh chawhmeh a tawngtai thin chuan inhriat ka ring a ih. Rilṭam deuh an rawn thawh vang vang a, a khami atanga Lalpa han dawr te hianin a kal leh zual te hian hriat chang hriatna te hi a awm thin a ni. Pathian khatian kan kan eng nge niang kan a kut kha kan vuan a kan kherh bet a min sawm loh chuan ka nghei chutiang khatiangin tia kan vau behna lam a ni lo va, keimahni zawk kan in phah hnuaina kan in deny na kan tisa chakna kan duh ber pawh Ih kan dah thlakna, Pathian kan dah sanna, inngaihtlawmna a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chu chu chawhngei tawngtaiin hei ani pawh hian a chhuna zanin chawhngei te a tawngtaiin englai pawhin a nghei tihna a ni kher lo, hei chawhngei te a a tih kha chawhngei te in a chhuna zan te in Pathian kha a dawrin a be thin a ni. Tichuan, Lal Isua Krista a rawn a hmuh khan a hre nghal chat mai a, chumi lai tak chuan ani chu lo kal a tih kha Pathian hnenah lawmthu a sawi a, a ti a ni. Pathian hnenah lawmthu a sawi, Lal Isua Krista chhandamtu a lo pian tak avang khan, a lo kal tak avang khan Jerusalem khawtlan beisei apiangte hnenah Isua chanchin a sawi bawk a, a ti. Maw beisei dangtu Jerusalem tlan khalaia chhandamna lo beiseitu piangte hnenah khan Isua chanchin kha a sawi a ni, chhandamtu lo piang a ni tih kha a sawi a ni. He chu chu vawiinah pawh hian he chanchin tha hi kan sawi, kan nunpui, kan puan chhuah hi pawimawh. Kan inchhungah, kan hnathawhnaah, kan zinna hmunah, kan awmna hmun apiangah Lal Isua Krista chhandamtu lo piang hi Kan tana a hlut zia te hi haw u i sawi i sawi ang u. Kan nuna a thil mak tih te, a hnathawh te hi zahpui lovin i sawi ang u. Chu chu midang ten i hlawkpui nan malsawm nan an lo chang thin dawn a ni, i an lo dawng dawn a ni. Thenkhat chuan a sawi sawi ngai lo testimony pawh ten ti i ngawihpui turin testimony hi min pe lo. Kan tan chauh min pe lo, puan chhuah turin min pe. Midangte chhan chhuahna atan min chhan chhuak a, kan nunah hian malsawmna a rawn thlen a, hriatpuina thar te kan dawng thin a ni. Chu chu midangte tan malsawmna a lo ni thin. Chuvangin i nuna Lalpana hnathawh kha zahpui suh. Damlo a tihdam dan te, i sual a ngaihdam dan te, sum leh pai i tlak chhama rawn pek dan te, i fa te, i nupui pasal, i chhungkaw chungchang, i eizawnna chungchang, i rawngbawlna chungchanga a hnathawh i hmuh te kha zahpui lovin puang chhuak la. A tulna apiangah mite hnenah hrilh la, share la, khami atang khan Pathian ropuina hmuhin Lalpa an lo fakin Lalpa chibai an lo buk ve thei dawn a ni. Ih kan ngaihthlak tawh khan Elizabeth-i pawh tar ching fa nei thei tawh loin a fa a nei a ni tih an han hriat khan a vengte leh a laichin te khan Lalpan a khawngaih em em a ni tih kha an hria a, an lawmpui a ni. Chuvang chuan Lalpan min khawngaih a ni, Lalpa vang a ni tih hi mite hian an hriat a pawimawh a, Lalpa an lo fak ve a, min lawmpui theihna turin. Chuvangin. Ih kan nuna thil thleng te hi haw u i sawi zel ang u ih tiin kan sawi duh a ni. Kan a remchang apiangah maw mi relna leh thil ho mai mai tul lo fiamthu duk dak lo sawi a rak mai mai ai chuan ka nunah tiang chuan Lalpan hna thawk asin chutiang khatiang chuan ka tawngtaina min chhang asin tiin he kan testimony kan hriatpuina hi Pathian ropui nan hian puang ila. Hei tunlaiah chuan social media te a awm a, Facebook tih te, WhatsApp te, Instagram tih te, khatiang ang khanin Telegram tih te, ih internet hmangin computer hmangin tih ang khanin khawvel kan inthlunzawm tawh a ni. He kan testimony te hi tunlai kan puan chhuahna chu hetia kan han chhut melh melh te hian a ni ta a, hel kan ka ina puan chhuah ang chiah kha helai hi a ni tel a ni tih kha hriat a ngai tawh a ni. Chuvang chuanin ka tawngtaina pawh hian Lalpa ih i duh loh zawng ka sawi loh nan ka tih loh nan ka ka chhut chhuah loh nan ka post loh nan ka ziah loh na turin ka ngaihtuahna thinlung ka lei leh ka ka kut te hi control ang che thunun ang che ka ti thin a ni. Chumi nih loh chuan hetia kan type neuh neuh hian Pathian duh loh zawng kha lo chhut chhuah palh te pawh kha awm thei a ni tlat. Chuvang chuanin heng kan kut kan mobile phone kan computer Maw, kan internet zawng zawng te hi Pathian ropui nana kan hlan a ngai a, khang hmang khan chanchin tha kha kan puang chhuak thei reng mai a ni tih te ih kan hre thar leh dawn nia. Sms te, phone call te, whatsapp kan tih te, facebook kan tih te, telegram ah khang ang zawng zawng hmang khan Lal Isua Krista chanchin tha hi i puang ang u, i tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian tukinah hian i mi rinawm, i mi huaisen te chanchin hmanga Lalpa i thu min zirtir leh avangin kan lawm e. Ani, i mi huaisen kum 84 lai mai hmeithai a, nangmah biak buk chhunga awm a, chawngei te a nangmah be pawp a tawngtai thin mi, khatiang ang mi rinawm avang te khan lawmthu kan hrilh che a. Ani pawh Lal Isua Krista chungchang thu puanna te lo dawngin amah a hmuh khan a hre nghal a, lawmthu a hrilh a, lawmthu a hrilh a, lawmthu a sawi a. Chu bakah chuanin i chanchin tha kha nangmah beiseitute hnenah a puang chhuak nghal a nih kha. I chhandamna thu kan dawn hi Lalpa puang chhuak zel thei turin kan theihna ang kawng kawnga i chanchin tha hi Hril turin min ti chak la, nangmah zah pui lo turin Lalpa nangin huaisenna dik min pe ang che. Kan nuna i hnathawh te hi i ropui nan Lalpa nangin min puan chhuah tir zel a, kan theihna ang kawng kawng hmanga Lalpa i tana thu hre turin awm ni turin min tanpui ang che. Lal Isua Krista ropuina turin leh a ram zauna turin chung chu ka Pa i hnenah lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Tukin atan duh tawk leh phawt mai ila, phone number ah hian tawngtai pui ngai te, harsatna te leh eng pawh testimony te pawh rawn sawi ang che u, Lalpa ropuina turin Lalpan malsawm cheu rawh se.